tun tuma kan zirtur hi class 10 social science economics consumer awareness chapter 5 rights and duties of consumer ania hei hi zirlai te po in ni tin nuna tangkai tak ani awangin ngun tak in zira lokna enge motal in charchwa nge ka be sei ama sign consumer hi tu tenge nia consumer awareness hi enge ti kan sei masa ang consumer chu mi tu po ma ni emo chung kwa in emo a an man tura thil lei tu le lo pe a mi na thoka chhor tu zong zong te hi an ni chu wangin mi zong zong hi consumer kan ni ati thei ome consumer awareness ti omzia chu thil lei tu in a thil lei tur ni phung chi sang sang a quality te a quantity te a man te a shiat na tur le rights and duties te in shiat na hi ani tuna chuan rights of the consumers consumer in chanvo dik tak anei te kanjir don ani India dan hnuaiah hian consumer te hum him na dan Consumer Protection Act hi kum sangkha zakwa somriat paruka siam ania chu dan chuan consumer ten chanvo dik tak an chan tur a pe ni chung te chu pakhat na right to safety consumer te hian an thil lei te hi an nun na le an thil nei te ta na lau om laka an him na tur chanvo dik tak an nei ani pahni na right to information consumer te hian an thil lei tur chu a quality te a quantity te date of manufacture te expiry date te a standard te a manzat te eitur lamchia chuan eng nge in chopol ti thlengin shiat fia theina tur chanvo an nei ani hei hi bum na laka consumer te an him theina turatan apoimo hle ani pathumna right to choose tun laya chuan company sang sangin thil in ang an siam chhuaka aman le a quality a in elna nen thil an zuara consumer chuan khang atang khan du alo thlang thei don ani heta hian consumer chuan du thlan theina chanvo dik tak aneya ti luina in thil zuar tuin a leitir tur ani lawa adu tak leiturin dikna chanvo anei ani palina right to be heard thil leitu chuan a thil leya thalo le diklo a om chuan a bungrua vek emo poisa a thengle atumanga sumdong tuin alo phal lawa thil leitu chu alung oi lawani chuan ahma khwa ngai to saka ro rel na dik tak a chan theinan consumer court a complaint a thelut thei ani pangana right to seek redressal consumer chuan sumdong tu emo thil siam chuak tu laka bumna ato kani chuan athoi damna azong theyang alung oilo na hi thil dik tak ani chuan ngai poimo hle ani thin zang na domna compensation po a case azirin asang lo thei ani parukna right to consumer education consumer ne na in kung kai na thil chi sang heng market condition te goods and services chungchang te sarkar policy te rights te consumer kai noi sarkar in dan asiam te shiat le zirhi consumer te chanvo dik tak ania chutiang shiat na nei tha te chu bum na laka po an inveng theidon ani chu wangin consumer education hi consumer rights bulpui ber ati thei hial ome tuna chuan duties and responsibilities of consumers
consumer in ati tur kanzir vele thungdon ani consumer awareness and education te rights of the consumer te hi consumer te ti tur duties and responsibilities of consumers tel lo chuan afam kim theilo ani consumers chuan ati tur heng te hi a shereng tur ani pakhat na asking for bills thil lei tu chuan thil poimo deuh chin a lei reng rengin bill emo kas memo la in ada thangei tur ani a leina farm emo company a complain lo du ta se kha a bill emo kas memo kha a lei nge ni ti chian nan angai ani pahni na paying taxes tax chi sang sang heng VAT sales tax service tax te apek ngai tur chi chu khwa le tui ani na angin dik tak le rin om takin apetur ani pathum na checking quality a thei sham chuan a thil lei tur chu quality marks chuang entirnan ISI akmark hallmark ani le ni lo a chian tur ani chutianga a check chuan a thil lei tur chu a quality a hrichiang theidon ani palina checking MRP maximum retail price te ari zong te expiry date te a phone na inziak a checkanga a tam zong le a quality milin a man tur dik takin a leem ti a sha theidon ani pangana warranty card call thil emo electronics thil lam reng reng lein warranty card lak ngei tur ani hei hi after sale service a manufacturer nen a thlen le angai ani parukna lodging complaints lung oilo na tur dik taka alung oilo ani chuan manufacturer emo a hral tua complain asiam tur ani hei hi in bum na a om zel lo nan consumer ten an mo phurna ani pasari na awareness consumer ten ma ni in hum him nan an rights hi an shetur ani chu chuan sum don na dik lo le bol hlo laka aveng theidon ani pariat na information consumer chuan bum na atok ani chuan atran pui thei tu tur forum le agencies sang sang kalphung a hrichiang tur ani pakwana taking initiatives consumer chu consumer awareness group siam chungchanga sul sutua atang tur ania voluntary consumer organizations sang sang te atho ho pui tur ani ti chuan heng zo na te hi in lo chang ve don nya pakhat na chuan what is consumer awareness pahni na why do you think consumer rights are not being fulfilled by consumers in Mizoram khatizong kha rights and duties of consumers kanzir thei te chu ania consumer te po in kan ti tur kan ti le ti lo tam tak kanin she theyanga rights kan nei te po kan sheta a shelo te hne na kanin shil sha zel hi apoimo hle a student tin ten in mo phurna chewa in lo ngai don nya kan rights hi kan enjoy theinan chuan kan duties hi kan ti angai ti hi kan shat apoimo hle ani kalome